Kar khat a ral hma chuan ka dam ta mai. Ka dam tha hma riau asin. Ka rilru a hlim tawh vang a ni tih ka hria. Rilru a hlim hi chuan taksa pawh hi a dam chhawm ve mai zel chu nih hi. Ka dam tha tawh bawk a. Kan sawi tawh angin picnic tum chuan kan inbuatsaih a. Ka phur lo ka ti phal lo, ka phur tak zet. Eitur ken teuh a tum aniang. Bike a kal ta mai lo chuan an car a la chhuak a, kan kal tumna hmun ka zawh in thlen hunah i hre mai ang a ti chauh mai si a, hre chak viau mai la ka zawt zawm ta bik lo. Inah lawtin basket lian ang reng deuh hi a rawn khai chhuak a, a kut lehlamin polythene lian ang reng tak a rawn khai tel bawk a. Enge ni teuh ka lo ti vat a. A polythene khai chu ka lo ban vat bawk. Kha hei zawk hi tiin basket chu min pe a, a lo rit teh chiam lo va, a chhungah chuan eng tak awm ang maw? Eitur vek em ni? Umm, i ei teuh ang chu. Umm, kan ei zo vek thei lo tawp ang, hmui ti pawrh tar hian ka ti a. Ei zo vek ang, ei zawh lo leh i hawn vek ta lang a ti leh a. Lungleiah hian picnic spot awmna ka hre hauh lo, ka zawt ngam tawh bawk si lo va. Min phurhnaah chuan kal tawp mai ang. Eitur kan ken chu a la duh khawp lo a ni chek ang chu. Dawrah lutin eng eng emaw kan lei belh leh a, mak ti takin ka en ralh ralh a, ani erawh chu a nui sak duh chauh. Pukpui lamah kan tlan, he lamah hian picnic spot a awm ngei aniang chu maw? Zai kan ngaithla pah a. Ni Sawara tlan kan ni bawk a, thlifimin min chhem pah tho. Tori Kelly hla a ni a, ka thiam zawng tak a nih vang chuan ka lo zawm ve ral. Khua dur ange. Ka melh ralh a, ka zai vang chuan maw ka ti pah nghat a. Khawchhe hnuaia picnic chu a hit vak lo ang a ti leh. Lungngai suh a chhe hauh lo ang tiin pawn lam hawiin ka zai san leh ta daih a. Darkar khat deuh thaw kan tlan hnu chuan kan hma lama huan ni awm tak hi ka hmu ta a. Pangpar par ni awm tak tak pawh chu ka hmu tan. Huan a ni em? A nawm hmel tawp. Ka aw atang chuan ka phur tih a hria ni ngei ang. A nui hak a. Nuam e, picnic spot tura ruahman mek a nia, an la peih fel chiah lo va, a ti hap a. Kawng nuam zau takah chuan kan tlan par par zel a. Enteh pangpar mawi zia saw ka ti chul a. A ni lah taka mawi tak an ni. Rawng chi hrang hrang niin pangpar chi hran hran a ni bawk. An pa rem te chu hre thei hialin ka inhria. I hawn then dawn nia. Insang deuh i rera sak lian fahran lo, a chung di vek kawtah chuan kan ding a. Motor hnung lama basket leh polythene a eitur eng eng emaw kan dah chu la chhuakin inah chuan kan lut a. A chunga di hman a nih vang chuan a dai nuam khawp mai. A nuam reuh hle mai. Nuam lo i tih ka hlau asin tiin a thil khai chu dawhkanah dahin tukverh leh kawngka hung nghal a. Thli a rawn thaw lut nghal heuh heuh mai. Nuam lutuk ringawt. Pool pawh awm asin, mahse i chen erawh ka phal lo, i dam lo leh phah palang a ti deuh tlat. Thawmhnaw pawh ka keng lo hrim hrim ka lo ti a. Bikini nena i awm lai ka hmu chak asin le, min thlek vang vang pah chuan a ti nih chu. Ngawi ṭawt rawh. Kan nui dun hawk hawk. Kan hun hman dan chu duhthusam a ni. Bathlar ni hlim chinah chuan ṭhutna kan hung chhuak sauh sauh a. Phah tur puan kan ken chu phahin kan zal dun mai mai a, thli a thaw heuh heuh bawk si nuam tak a ni. Kan buai lai khan ka ngaih theih zia che chu rawn ti chhuak phawng mai a, ka sam chu khawih neuh neuh reng a, keipawh ka dam loh phah nghe nghe amah en ring chung chuan ka ti ve sap a, I dam tawh a, i dam loh ka phal tawh miah lo vang a ti a, a tha lawm dam loh chu ka duh tawh bik miah lo, hreawm ka tih zia kha min rawn hnaih sauh a. A ban lum thar thar a min rawn kuahin ka ti hreawm tawh miah lo ang che, ka phal ngai lo ang tiin ka biangah chuan a rawn fawp zauh a. A lam huiin ngun zet hian a mitah chuan ka lo en a, ani pawhin min lo en let ve tho. A tarmit vuahna hnar kawn chu a inrin deuh kalh a. Awmawm ka duh che, ka duh lutuk che. Min duh ve tih hi chu ka hre chiang, kei pawhin ka duh alawm. Ka mipa duh hmasak ber a ni a, ka bialpa hmasa ber a ni bawk. Kei pawhin ka duh che ka ti let ve sap. Muang changin kan infawp a, kan uluk dun khawp mai. Hun kan ngah a, hmanhmawh kan duh lo pawh ni maithei a ni. Min pawmin min kherh bet chual a, ṭan pawh ka tum lo. Kan induhna a alh chhuak ve ni mai a, tawp tir mai ka tum bik lo. A falin kan inhmu khat a, kan amin kan duhthawh ve ni mai. A duhthawh telh telh a, a thaw pawh mumal lo tan ta deuh. A hnu deuhah phei chuan a thaw huam huam mai. A kut pawh chu nin hlei khawp mai, dap tur lah chu hre nasa. Min chul kual velna chuan keimah pawh nghawng rawn nei chho tan. PC. Ka hmui chu hmuiin a rawn chhilh zet avangin ka tawng zawm thei lo, duhthawhna tinrenga khatin min fawp a. A mi fawhna run thlak zet chuan ka thluak fim pawh a ti nu zo dawn. Tunah hian ka mamawh lutuk che. Ka kekawr kawng rawn ṭham fuh takah chuan, PC, hetiang hi kan ti thei lo, thaw deuh hap hian ka ti ta hlawl. Ka nu min zilhna ka hre chhuak zawk a ni. Thianghlim taka bialpa nei tur leh Pathian duh loh zawng leh a phal loh zawnga khawsa lo tura min hrilh thin kha. Ka mamawh zia che hi tawp ang. A la tawp duh hauh lo. Kan kut chu insual tan. A nina duh tih hlawhtlin a duh a, keiin ka lo hnial thung. A chak ropui si ka hneh hauh lo ang. Awmawm khawngaihin aw tham deuh tuak, khur deuh dar dar chu ka hre chiang ngang mai. Tawngtai hmasa phawt ang tih ngaihna ka hre tawh hlawl lo. Hei hian min pui hram teh se. A thawk tha ngang mai. A che lai a tawp nghal chawt. Insiam tha sawt sawtin rang zetin a tho a. Kan pahnih hian kan la tawngtai dun miah lo tih ka hre chhuak chiah ka ti leh. Muang chang a rawn thovin min hnungchhawn zawng chuan a thu a. Lo en kher lo mah ila nuam a ti fahran lo tih ka hre thei. Keipawhin nuam ka ti vak bik lo. Tawngtai rawh a ti nghut. Kan pahnihin ka thei ve lo, a aw chu pawr mah mah. Ka tlan chhe lo ang, ka bialpa hma tawngtai ka zah si chuan engtin nge ringtu tha tak ka nih thei ang, thil kan tihsual teuh em kha. Ka tawngtai ta kan pahnih tan, thianghlim taka kan induh theih nan leh a duh loh zawnga kan awm loh nan ka dil nuai mai. Ka tawngtai zawh veleh chuan tho vutin min en chuang lovin, Lo awm rawh, tui kan cheng lawk ange a ti sap a. A kal ta nghal. Ka chhang lo, a kal ta chu ka en zui vang vang ringawt. A thin a rim angem? A lungawi lo viau mai thei ni. A tih tauh chuan tih ngaihna vang khawp ang le. Kan che sual teuh. Ka thianghlimna ka hlauh teuh zia ka hre chhuak uar uar a. A hun takah Pathianin min rawn hriattir niin ka hria. Lawmthu ka sawi mawlh mawlh. A rawn let leh chuan a thin a rim lo aniang pangai zet hian i ril a ṭam tawh em a rawn ti nghal a. Ṭam vak lo nang ka lo ti ve vat a. Ṭam deuh tho, puar leh fahna ni vak lo deuh chu kan phawrh a, kan puan phah chungah bawk chuan keng pheiin kan ṭhu nghal a. I thin a rim em? Min rawn en zawk a, eitur chu en leh nghalin, Rim lo ve, engah mah ngai suh a ti sap a. Min ngei em? ka ti leh. Chiang zetin rei fe min en phawt a, chutah, Ka ngei lo che, ka duh sawt che tiin a rawn thle phei thut a, ka hmuiah chuan na zet hian a rawn fawp a, ka hmui hnuai lama seh pah zauh bawk a. A na nui hawk hawk hian ka awih chiam chiam lo em mai a ti duh chauh. A na tak tak uar zet hian ka lo ti thung a. A nep thlerh thlerh em mai a, nichina ka thil tawrh kha hreawm fe zawk a tih takah chuan ka ngawi ta daih. Eitur kan ei a, intur nen card tape a play pah bawk a, a changin min lampui dawrh dawrh bawk a, lam thiam lo hle mai ila ka hnial duh bik lo. Kan pahnih chauh pawh chuan kan hlim ve hle a ni. Thil ka ei nasal tuk a ka puar khawp mai. Ka nei bang hi hawn vek ang che tih chuan in lamai naute leh i pi te pawhin an ei ve duh ang ka lo ti a. Duh lo ka rawn len hunah kan ei turin i lo dah tha dawn nia. Pangpar chi hrang hrang an chinna lamah te chuan kan kal a, kan inkai rial nain thla kan la dun mawlh mawlh tho. A mawi zia hi heng pangpar ai hian i mawi daih zawk. Min fakna avang chuan ka nui sak a, dingdi hlipin a biangah ka fawh sak zauh bawk a. Pool bulah bawk chuan thla kan la dun leh bawk. Kan kal leh hun tur a hriat si lo a, tam deuh lak ka duh. Tumah min chim buai tun awm bawk si lo, hetiang hun free lutuk hi kan nei khat tawh viau ang. Engtikah nge kan kal leh thei ang? Kan haw lam kawnga kan tlan lai chuan ka ti a, nuam i ti viau a ni maw? Lutuk uar zet hian ka lo ti a, kal leh thuai tura in ngai ang, thu han awih em em phawt la. Nuam ka ti em a, zep a ngai ka ti lo. Ani pawh a hlim ve tho chuan ka hria, kan nuih dun nasat viau kha maw? Zan tin deuh thaw lo leng leh ta, kan inngai a, kan inthlahlel a. Ka lo hau hran lo, mahse lehkha zir turin ka hrilh ve fo, tha takin a pass lo ang tih ka hlau alawm. Kum tawp kan hnaih leh mai tawh a, zirna hun kan ngah leh tawh vak lo. Kum inrual rengin kei aiin a zir sang a. Mipa nih vangin hlawhtling se ka ti, nupui fanau chawmtu tur a la ni dawn si. Kolosip lam thiante pawh an tang khawp mai, exam a hnai tawh si. Christmas boruak rawn nam chho tan nen Chiki ah chuan tan an ngaihthun rawn sawi kur dup mai. Lungai suh u tha takin in pass vek ang ka lo ti a. Milo-i, in la bial pa nei viau lo teh, kan hmuh ve lai rem ti mang si lo. RB-i, kan chhuhsak a hlau aniang. Hmangaih-i, a hmelchhia a ni tih hi a hriat reng alawm, hnar lianpui, meng kalh rulh rulh chi a ni lo thei lo. Pisia thlalak hi min dil ziah a, ka post duh ngai lo thin ania. Mahse zanin chu kan post ve nge. A nih kha ka lo dah kha, inchhuhsak awih loh tiin PC-a nen pool bula kan lak dunna chu ka post ta a, an hmuh dan an rawn sawi sap sap, a chhiat vak loh hi a ler hmel loh riau mai. Engtin nge duh theih zawk che? In inhmeh dun lutuk, chhuah miah suh, ka rin aina lian lo. Tarmit vuah ve ve in fate mit a chhe awm teh e, keimahin ka nui kar kar. Thalaiin Advance Christmas kan hmang dawn a, programme buatsaihtu tur zingah min telh ve leh ta. Engangin nge min hmuh ni? Eng ka nih loh tehlul nen, Pathian zarah duhsakna ka va dawng tam tak. Enteh, Advance Christmas programme buatsaihtu ah min telh ve leh nih chu tiin PC-a chu message ka thawn a. Tute nen tiin min rawn chhang. Kan awm nual mai ka tih chuan mipa an awm ve em a rawn ti leh. Umm, pathum an awm ve nih hi tiin ka chhang. Melh hauh suang che rawn tih chuan ka nui a zal tuk. A thik thu hi a pe chhe ve thei sia. Hei vang hian mipa bulah ka awm tam loh phah khawp mai. A bula ka awm lai phei chuan kan kohhran tha lai mipa ka hmuh ve te pawh ka biak loh phah fo. Induh min ti hlawm thin ngawt ang. Thik thu chhe pa tih ka thawn leh. Chhia e, mipa dang ho chu melh hauh suang che, ka ti fiam miah lo a rawn ti tha leh. Yes boss tiin ka chhang. Melh pawh ka melh peih hlawm lo ang, bialnu te pawh an nei ve tho nga, an ni pawhin min melh peih bik tawp nang. November thla ral a, khua pawh vawt leh tawh khawp mai. Programme buatsaihtu zingah tel mah ila, item nei tur zingah kan tel ve lo thei lo, kan inruat tel ve vek tho, keipawh group zai turah ka tel ve tho, ka thiam ang chu. Kan tang hlawm khawp mai a, zanah hla zir turin ka chhuak ve zauh zauh. Mi panga kan awm a, kan inah theuh zanah a chhawkin kan zir a, a tawp berah kan inah kan zir a, ka thiam ve tawh khawp mai. PC a lo len lai a ni a, mahse ka nu te nen choka lamah an awm daih thung. Darkua thleng kan zir a, thingpui te kan in hnuah an haw ta chauh. An haw hnu chuan kan zai kha enge an, kan thiam ve tawh viau tiraw tiin ka zawt a, ani chuan Thiam lutuk tawh, zir pawh ngaih tawh loh kha, a lo ti awlsam et. A hla thu hi bai hat a la ngai a, a thui hran loh kha i thiam hman lutuk ang a lo ti leh mai a. Tluang takin hun chu kan hmang thei dawn ta, zana hmang kan ni bawk a, Mizo takin inchei tur kan ti a, ka nu puan hlui ka la chhuak a, zo thei ang bera inchei ve ngei ka duh. PC-a ka bia a, kan inchei dan tur te chu phur fahran hian ka hrilh ve a, ani pawh chuan phur fe hian thla lo la teuh rawh aw ka hmu chak che nia lo ti ve var a. Tehreng mai video nen lam mawle ka tih chuan lo kal ve chak awm mange a lo ti vang vang a. Lo kal ve la, a nui hawk. Ni love hlim deuhin i hmang dawn nia, mahse i mit kha mipa lamah len kual suang che tiin min la chah leh hram leh nge nge a. Kan inbiak zawh hnuah ka kawr hak tur ka zawn buai lai chuan phone call a lo kal ta hlauh ka han en a, number chauh. Hello, Awmawm, Thlamuana ka nia, i buai viau em a rawn ti. Thlamuana hi programme buatsaihtu zingah khan a tel ve. Ka hria. Sawi dawt lova awmze nei fiamin fiam zauh a ching, tlangval fel tak chu ni. Mahse ka duh lo bialpa ka nei tawh tlat, nei lo pawh ni la ka type a ni lo tawp ang. Buai lo ve nge ni ta ka lo ti vat a. Midang pur tur an buai vek avangin min rawn pur a lo ni. Zanina kan chhang ei tur lam bel a ngai lo niin ka chhuahpui leh rih. A la hma hlauh chu tihzia khawp mai. Motor-in chan Maria mi kan zuk phur a, biakin choka ah kan dah nghal thlap. Kan inthleng min thlah leh thlap a, ka chhuk tur chu min fiam zuk zuk a. Zanina i ei teuh thei ang i buai nasa bawk a. Nui sung chung hian nang pawh i ei teuh dawn nia ka ti ve a, ka rawn lam ang che aw. Pisia ka hre chhuak zawk a, a phal dawn lo chiang tih ka hriat vangin a ngai lo mai ka lawm e ka ti a, a harsa hleinem ka rawn kual dawn tho a, ka hnial lui tho. Mahse chawikhama kan insiam zawh chuan kan kawtah lo ding leh reng tawh, han hnial leh chiam chi ni tawh si lova duh vak lo chung chuan ka chuang ve ta hram. Kawnga kan tlan lai chuan min en zak zak pah chuan min fiam zauh zauh a, kei pawhin a inthuamna chu kawkin ka nuih ve tho. A inchei hman lai thiam phian asin. Kan biakin hall kan thlen chuan an lo awm teuh tawh niin kan pahniha kan inzui lut chu min lo en duh khawp mai, kan incheina vang a nih. Mahse thutna kan thut dun hnua min rawn en dan hlawm chuan awmzia nei Thlamuana nen min dem bel dawn, min fiam leh nasa dawn chiang lutuk. Programme hlimawm tak kan hmang a, tu pawh mai chu awl bik awm lovin tih tur chanpual kan nei vek, kei pawh nasa tawkin ka zai, a hla thu kha ka thiam bel vek tawh tlat a. Ka phone chuan thla ka la nasa ve khawp mai, PC a thawn atan ka duh lawm, a hmuh hunah chuan a nuih a za ve khawp ang. A hmuh hun tur ngaihtuah chuan ka nui sak a. Kan bang hma thei lo. A tawp lamah request program hmangin keipawh zak chung chungin ka mawng hmang ngei maiin hming kan ziah kha. Khuk chem chema khuk ral daih mai ka chak lutuk. Zan dar 10 chanve pelah kan bang ta tawk a, Thlamuana motor ah bawk ka chuang leh. Mahse midang pawh an inhnawh ve teuh tawh a, kan pahnih chauhin kan ni tawh lova zia e. In ka thlen a mu tura ka inpeih meuh chu. Ka phone sana chuan dar 11 a ni tawh tih min hrilh. Pisia text nan chuan a tlai tawh mah mah ka tih vangin ka text ta mai lo. Naktukah ka text anga thlalak pawh ka thawn mai ang. Ka muthilh hmain zanina ka thlalak chu en kual lehin kan hun hman dan te chu ka ngaihtuah kual leh bawk a, a hlimawm ka ti. Ka dam tha ve viau bawk si a. Zinga hmu tan tal tiin ka thlalak chu ka thawn ta tho. Ka selfie na vek a ni. Ka bul vela mipa lo lang awm erawh ka thawn tel lo. A lo thik leh ringawt palang. Zing ka thawh veleh phone chu ka en vat a, a message hmuh ka inbeisei bakah ka thlalak a comment dan ka hre chak lutuk a. Mahse hmu vek tho siin a rawn comment lo va, message a hnutchhiah hek lo. Mak ka ti deuh hlek. Tunah dar sareh pel tawh a, a la tho lo ang ti dawn ila, ka message a sin vek bawk si. Ngaihṭha vak lo chuan ka tho chhuak a, nakinah ka phone chhin ang, ani hi a lo dam ṭha lo pawh ni maithei sin, chawi hma deuhin ka call. Mahse ring miah lo, engtizia nge niang aw, a battery low lutuk anga a switch off in a charge pawh ni maithei ni. Chhun lamah pawh chuan call tumin ka hman veleh chuan ka tum chhin zel, a tlang thei lo zel, a ni em em tawh lo, a phone a chhia nih loh tal pawhin a thi hmak aniang. Amah hian min rawn call a tum mang der si lo a, a chhungte number ka hre bawk si lo. Hria pawh ni la ka call ngam kher chuang lovang. Rilru nuam vak lo chuan ka nileng ve mai. Zan lamah erawh ka mut dawnah min rawn call ta. Phur zet hian ka lo chhang vat a, Hello pawh ti buai peih lo chu. Engti zia nge ka phone tlang theih miah loh che ka ti nghal tawng a. A reh deuh vung vung a, ka ngaih a ti tha lo hman tep ang tihah chuan Engmah sawi tur a awm tawh lo, kan tawp ni rawh se, i tlangval pa chu i nei thei ang a rawn ti hmuk a. Eng thil nge ka hriat hi? Ka hre sual lo tiraw? Engtizia nge chutiang thu chu min hrilh ringawt a? Zep a ngai lo, i ngawih reng danah khan thu dik tak a ni tih ka hre thei bawk, ka hmu dun bawk chu a. Min rawn call buai a ngai tawh lovang tiin phone chu hmet tawp ta hmak mai. Ka hrethiam lo lutuk ringawt, che lovin ngawi rengin rei fe ka awm dan ngai chuan ka awm reng. Tikhan kan tawp maw? Engvangin maw? Ka ngaihtuah kual nasa. I ngawih reng danah khan thu dik tak a ni tih ka hre thei bawk a ti em ni kha? Eng thu dik nge? Eng lam nge sawi a tum niang le? Ka hrethiam lo lutuk. Call ka tumin a theih loh zel, a thil sawi awmzia kha ka hre lo lutuk si a, hetia kan inkar a ti tawp ringawt mai pawh hi a awmzia tak hriatfiah phu ka inti ve sin, a ni lawm ni? A ngaihna ka hre thlawt lo a nih hi. Min block a ni ngat mai, hmeichhia te chauh hian mipa hi an block thin emaw ka tia, mipa pawhin hmeichhia te hi min lo block ve thin tho a lo nih dawn hi. Christmas nuam lo zetin ka hmang, ka piahna hnu lama ka la hman nawm loh ber kum a ni ta hial ve ang. Mahse, ka fian rial tam thung. PC avangin hlim lo viau mah ila, Pathian hmaah ka inbun ruak nasa a, kawng lehlamah chuan min then thut hian min thawng viau mahse Pathian ka be tam a, ka hlawk phah tho. Nawm lohna ka nei leh thin. Pathian pawh ka kar nasa. Ka taksa natna hi min lak kian sak turin ka dil ngawrh viau. Mite hlim tak leh hrisel taka an leng ka hmuh hian ka awt thin. Taksa dam tha vir vawr nei a, duh tawka han tal ve hi ka chak thin. Mahse tul a ti ngang lo aniang, kei aia dam mamawh hian tam lutuk miau si ni. Kei chu hrisel lohna eng emaw ka nei a ni ve mai a, ka duh duh ti theiin ka la awm a, ka duh duh ka ei thei a, ka zung theiin ka e thei bawk, harsatna awm miah lovin. Chu bakah nitin a tharin ni duhawm tak ka hmuhin nu leh pa min hmangaih a min duat em em tu ka la nei cheu bawk. Heng hi a malsawmna ka dawn vek a ni. Kei hi ka lo duham lutuk a lo nih hi. Tuna ka chan tawkah hian ka lungawi tur a ni. Ka chunga thil thleng zawng zawngah pawh a chhan chu PC ah min pe a, ani hnen atang hian ngaihzawng induhna leh inngaihsak tawnna nawmzia leh hlutzia ka hrethiam ve a. Ngaihzawng neih nawmna leh inthen hnua rilru hrehawm theihzia ka hre ve ta bawk. Hring nuna thil thleng thin tam tak ka zir chhuak thar teuh a ni. Khawvawt lutuk avang chuan ka chhuak ngai lo. Inkhawm tur puiin ka chhuak zen zen lo. Ka ruahna ngut ngut zel a, mi zinga awm ka inthlahrung, inah heater leh tuilum ip nen ka tang dun a, chutiang chu ka nitin hun hman dan chu a ni deuh mai. Ngaihtuahna kal ding lutuk tur dan nan lehkhabu chhiar tur ka dap thin a, ka zirlai ka zir loh changin lehkhabu tha ka chhiar mai zel. Ka pa hian lehkhabu tha ngah a, Pathian thu lam te. GK lam leh chanchin ngaihnawm lawrkhawm tih te a ni nuk. Novel lam erawh a nei lo niang ka la chhiar miah lo. Milawi pawh bialpa nen an inthen a, group ah chuan kan inhnem tliar tliar a, kei pawhin ka hnem ve, ka chanchin erawh ka sawi ve duh lo, min hnem anga awmzia awm vak dawn chuang si lo va, hetia mahnia tuar chhuah mai hi ka duh zawk a ni. January thla ral a, PC a chu reh vang vang reng, call ka tum buai peih tawh lo, ka call tlang thei chuang si lo va, bakah ka biak a duh tawh lo tih a hriat reng a, chuta kara biak tum ve chhen pawh chu thil tha ber pawh a ni lo, mahse thil hre chiang hmasa lo va, kan inkar thu a tawp ringawt erawh chuan rilru ti dam thei meuh lo. Min rehsan thei nih chuan kei pawhin ka tum ve tur lah a ni. Mahse ka lo duh hman tawh lutuk a, hriat chhuah loh tum chu har ka ti. Lehkha ka zir dawnin ka hre chhuak ziah a, zing ka thawh ve leh ka ngaihtuah chhuah hmasak ber a ni bawk a. Chutiangin zan ka mut thlengin a har em a ni. Nitinin a message dawn ka inring a, ka nghak ru deuh reng a, mi rawn call erawh ka ring pha lo thung. Message tal chu ka la beisei fan, ka beisei sang viau a ni. Ka rilrua ka beiseina te hi hre ve phei se chuan min nuih zat thei ngawt ang. February thla lo inher chhuak leh ta, ka nu te pawhin kan inkar a tawp ten hre tawh a, eng vak sawi lo mah se ka tan an tawngtai thin. Ka pa chuan ka tana Pathian ruat chu a lo lang ve leh mai ang a ti a, ka nu erawh chuan Pisia theihnghilh thuai chu ka tana that ber a ring thung. Ka nu leh pa hi ka zah em em, ka hrisel lovin ka tawp si a, mahse an phun ngai lo. Ka tan bang lovin an tawngtai thin, ka nu phei chuan ka taksa damna tur min dil sak ziah. In entir tura ka nu nen kan chhuahin tum loh deuhin Pisia chu ka hmu thut mai. Ani erawh chuan min hmu lo ang. A chhan chu rawn hawi ve tlat lo. Rickshaw kan chuan laiin ania, kawng sirah nula pakhat cher lam deuh nen an lo ding dun a. Nula thusawi chu ngun zet hian a lo ngaithla a, ka thin a phu dawt dawt. Min rawn hmu ang tih ka hlau lutuk ringawt. Ka hmui ka hup vat a, mahse van neih thlak takin ka ti dawn nge a rawn hawi ve lo hlauh. Ka thinlung chhungril nat zia hi A hrethiam phak ang em le? Kan tlan pelh hnu chuan ka thinphu chu ka dawm deuh vang vang a, ka ngaihtuah zui ta a, a dinpui nu chu bialnu ni ngem, a va nei hma awm ve, kan inthenna kha la rei lo em asin, kei phei chuan nitin a hming ka la lam reng a, a tan ka la tawng. Ngaihzawng lam ang turin Pathian hnenah ka thlen lo, a nunin Pathian a lo hmuh ve theih nan ka dilsak zawk thin asin. Ka ngaihtuah ngut ngut mai a, ina kan haw hnuah pawh ka ngaihtuahna ta ka paih bo thei tlat lo, ka mitthla ah an lo lang zel. Ka taksa natna hi chu ka tuar than tawh nih vangin engah vak ngai lovin ka dah tha thei mai a, ka rilru lam na erawh hi chuan min vaw chau tak zet. Ka taksa chak tawk lo vangin ka taksa in a tuar a, doctor in damdawi leh eitur tha tak tak min chawh teuh chu kan lei haw nghal a ni. Ka nu in min siam sak nghal chuk chuk a, ka nu ka zah em avangin ka ei lui, ei erawh ka van chak lo tehlul em. Ka khumah chuan ka mu chawl vang vang a, ka thil ei hlek chuan ka luak ka ti chhuak hialin ka hria, ka pum a let but but a, ka chil a rial nasain luak lo turin ka insum tang tang, ka hmui ka hup char char a, a hnu deuhah chuan a zia ve ta. Ka mei mit chhing vang vang a, ka mitthlah chuan Pisia leh nula ding dun bawk chu rawn lang leh ta, duh lo teh mai la, ka mitthla tang chuan ka nuai bo thei si lo. Ka phone chu ka khal reuh reuh a, ka va call chhin dawn em niang? Ni lo, ka call theih tawh loh kha, call thei pawh ni ta teh reng ila min chhang duh tawp chuang nang. FB lamah ka han lut a, kan inhriat tanna kha FB atang ngei hian a ni lawm ni kha, ni takei hetah hi chuan min block lovang, ka va text chhin teh ang. Enge ka va sawi chuan ang? Min reply loh phei chuan a zahthlak duh ngawt ang. Eng chu maw ka va sawi tan ang? Ka ngaihtuah rauh rauh a, umm ka hre chhuak. Min then chhan dik tak kha hrilhfiah ve ka phu sin. Kha ngei kha ka zawt ang. Ka va beisei leh dawn tihna ni lovin thil awmzia thu dik tak ka hre duh a ni mai a ni. Messenger lamah chuan ka lut leh a, a lo online nghe nghe, a lo hring vat mai. Ka thin chu va phu nasa teh reng ve. PC khawngaih takin thil awmzia hi min hrilh hram teh tih hi ka va thawn a. Min block lo va, a hnuah a chhiar ngei bawk tih ka hre nghal. Engtin tak min rawn chhang ang maw? Ka thin phuri chu a ri dup dup nia mawle. Min rawn chhan hun. Ka zam em em mai a nih chu. Ka bialpa ni leh turin ka sawm pawh ni lo va, chutia ka han zam em em chu mak ka inti zawk. Eng thil awmzia tih te hian min rawn chhang. Hum, ka hlawhtling tho. Min rawn chhang tal alawm. Hrethiam lo der mah se ka zawt chhuak tho ang, ka tuang ka ti chhah lui ve tlat a. Kan inkar a tawp chhan kha mawle, hrilhfiah chu ka phu ve in ka hria tiin ka rilru dik tak chuan ka chhang let a. Hrilhhriat hi ka phu ve sin. Thlamuana sakawr i ni lawm ni? Chu thu ka han chhiar zet chu mak ka ti ngang mai. Thlamuana sakawr. Engtin nge chutiang chu nih theih? Tu sakawr mah ka ni lo. Ka nu leh pa te fanu ka ni. Sakawr ka la ni chhin ngai lo. Ka va hrethiam lo ve tih ka thawn leh ka hrethiam lo reng a ni. I hrethiam lo der a nih chu tiin min rawn chhang. A thik thu chhiat zia leh a tawngkam mawi loh theih zia chu ka hre ve tho, ka hrethiam lo der lo va, ka hrethiam lo tak tak a ni zawk. Khawngaihin neih let leh che ka tumna a ni lo a nia, mahse ka hrethiam lo tak tak a ni ka la ti lui ve zel a. Min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah a message pakhat a lo thleng ve leh ta. Ka thik thu chhiat zia i hria, khati chung pua kha pa status a i thlalak hlir mai hmuh a, ka hmangaih my horse tih leh tuman min chuhpui thei lo ang ka ta nih hi tih vel han hmuh chuan bum ka lo awlsam zia ka hre chhuak mawle. Thla la dunin a motor in len pawhin leng dunin lawm ni. Nula fel tak pawh hian lem an lo chang thei tho tih ka hre chhuak tawh a, a rawn ti duah mai. Humm. Thlamuana nen Advance Christmas kan hman dawn ni a, chawhnu tlai ve deuh tawh taka chuan Maria chhang kan zu la kha min lo hmu ni ngei ang chu. Chuan status a sawi khi chu WhatsApp status a ni ngei ang. Thlamuana number hi ka save ve miah lo, ka thian a ni lem lo a, save kher kha tul ka ti lo ni. Lo save ve ta ila a status a sawi khi ka hmu ve ang em le? A fiamthu mai mai pawh ni thei tho sin, a uang kual velin ka thlalak a hmang kual vel mai mai niang. Kan ni tha leh dawn pawh ni chuang lo va. Chuvangin thu dik tak hrilh a theihnghilh vang vang ka duh. A message ka thawn tur chu uluk taka ngaihtuahin ka ziak ve ta a. A hmuh hunah chuan min ring chhe lutuk tawh bik lo ang chu maw. Min ngai lerh lutuk a. Mipa lak atanga ka inthiar filim ve hram hram thin nen a lakah chuan engtihna mah ka lo ni lo nia nge. Ka mutthilh theih loh vangin damdawi ka ei ta ngawt a, ka taksa nat vang pawh ni lo, mutthilh ka duh ni tawp mai. Rilru leh taksa hahdam taka muttir ka duh ber mai. Zingah ka harh har khawp mai min rawn kai tho bawk si lo nen Dariat dawnah ka tho a, ka nu ei rawng bawl sa hlir mai tui ti takin ka ei leh dawn ta anih hi. Dar zat ena ka phone sana ka en chuan messenger noti lo awm vang chu ka hmu nghal, rin ka nei nghal vat, a dik pawhin ka ring. PC a lo ni tak tak, ka thin a phu leh dup dup tan. I dam tha em tih te hi lo ni, hoh hmel deuhin a lang a. Ho lo ka ti riau. Tukin zing dar thuma rawn thawn a la ni zui. A meng rei awm hle ni. Ka chhang ang nge chhang lo ang aw. Chhana pawina awm chuang na ang chhang mai ang. Ka dam tha e ka lawm e ka ti deuh thlap. Over min ti ngawt ang. Nilengin ka ngaihtuah a, a message mawlh chu a awm leh ta. Ka dam tha em tih min rawn zawt ringawt a nia. Han lak special viau na tur a awm hran lo. Mahse rilru erawh a luah viau si, hepa hian min ti hreawm viauin hre mah ila, min ti hlim thei hle bawk si, chu a message pakhat te chuan min ti hreawm miah si lo. Ka awi lo, ka mumanga ka hmuh chein i dam that loh thui sawi tlat tih message a rawn thawn leh tawh. Min la ngaihtuah ve viau a ni thei ngem? Ni lo, bialnu neih kha. A bialnu ni ngei tih ka hre hauh lo. An ding dunin an tawng dun mai cho nih hmel a. Amah angin thil ka zel din thei lo ang. A tha lo lama zel din chuan thil tha lo tak a thleng thei tih a taka tawngtu ngei ka nih hi. Ka zel din ve lo vang. I zel din thu bawl mai mai nih chu ti chiah hian ka va chhang. Thlamuana sakawr mah nih la, dam lo tur chuan ka duh miah lo che nia a rawn ti leh a. A thil rawn tih dan kher kher chu Ka au vak lo chauh, thlamuana sakawr ka ni tei vet lo, tu sakawr mah ka ni lo, ka text tawh lo vang.